kum sing ni liam ta khan Europa trai pakhat sapel thin an oma ho tu pa ber chu taw ani afapa ke da chu engkim hriat na konga le sapel dan azirtir na sa hle thin ani voi khat chu apain sanghal nuk chat tura ati chuan alano pangnen a hre hle he ani classic lo theng tura ta na sapel run pui nei an rotna chuan ke da chu telve turin apa chuan atia ma se anu chuan a lain pe lo thu soin tau chuan a in pe to thu soin ke da chu atel lui ve ta a sapel tur chuan an chuak ta ram loi rual chu muin chung ho chu ti thaya kham lama lian an tuma ma se chung an na chuan pakhat chu ron le hoin a ron beile ta ke da chu tumbikin apa chuan ron chan tumin fein ron kho viau ma se an sapel chuan ke da chu avor talop meya khama chuan in mantangin a topa chuan a tlata a apa tau chu chuk tum viau ma se dam chuak ngai na lo thu le chuk ngai na a lo thu chu hrilin an dang ta a apa chuan ama thana hun le hriat reng na lung chu atiang ta a ke da chu mu pui pakhathian a thi motiin a ei tum chuan a ron ti hara mu chu a honga ti tliakin a ti hlung ta a na tanga chuklak tumin ruwa na satakin a ron sura a von na chu nalin a thla pala a thlata a ke hliam te chu char ngilin tlang lampan chuan a chhole a ama hriat reng na le thla na an lo da chu hmuin ama an khuwa kir le tum chuan a kalta a hnuwa chuan ke da chu chinghne rual chuan ron umin thingkunga chuan a lon san thei ta hrama chinghne rual zinga pakhat chu lo ti hliamin adang zong chuan an kal san ta chu ching hia chu khongai in a en kol ta ani muang changa lo dam thret thretin ching hia po chuan angai na ta hle a ke da na kal le dona no bo wan tumpon ching hia po chuan a zui ta zel thowa an pahnih chuan ram sadang te pelin a nei tu te chu an mu fo thei ta ani ke da chuan ching hia chu alpha tin a hminga phua sakta kha chu ching hia dang rong kalin chu ching hia chu alpha chuan a lo loma alpha chu ke da ne nanin kom ne hle ti hre thei ani ke da chuan amal somna thain alpha chuan a chipui te chu a zui san ta ke da chuan a zin kong thlasik ronin tran me kara chuan a chhun zom le ta dil chung vura chang to a kal mek lai chuan ching hne rual thil ei lai chu hmuin alpha om ve ti a hriat chuan a pan ta ma se akal na vur chu lo ke in tui chunga chuan a tla alpha chuan ron hmuin a chhuah theina na ron puya a topa chuan ke da po chu chuakin anin zui sun zom le theita ani an jin kong chu chhun zomin an kal zel na chuan mi pakhat a ria buk bula lo thu thikhong reng to chu hmuin a thil ken thal te chu an ken sakta an hnuwa chuan haina ho chuan ron thutin puk pakhata an tlan nu ta chutia an lo in ral rin reng lai chuan sakei pakhat hian le lama tang hian a ron bei thuta alpha le sakei chu in bei chiamin ke da chuan a thal hmang chuan a ron kap hlum ta alpha po chuan hliam a tuara an jin kong kal po chu a har sa ta viau ni ke da po chu thisenin khovot nuaya chuan a khu thot renga alpha po chu a topa chuan kal thei loin a tluta nge ke da chuan alpha chu pomin an kal na tur lampanin a kal puita a topa chuan ke da chuan an chen na chu mu thei vuai in a tlu ve ta
apa chuan ron tuin alom hle a alpha le keda chu an khodam lo en kol tu te chuan en kolin an lo dam chho ve le ta alpha khan no te lo pai rengin no te anei nuala keda chuan an chung kuanga enin chung ching ne no te chu en kol seiliana sapelna ta na puitu atan te an mang chhota ani min lo subscribe in min lo like sak theu la zawa in bye bye ve pule